Hmun hnih te kan an a. Mahse Lalpa i thu thu ni rawh se ka ti. Nupa inthen an tam a. Fanau te nen inthen chhungkaw kim lo hi an tam em em mai ni. Aw ka pa a va dar tel le. Awle, thirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei ka bulah hian Thenzawl lampang atangin mikhual tha deuh mai kan nei a, Pu Zauka tih kha tun hma chuan a ni thin a ni. Mizoram mipui ten kan lo hriat lar deuh danah chuan mahse tunah hian hming thar a nei tawh niin ka hria a. Zahaba. Pu Zahaba tiin kan koh thung tawh dawn a ni. Tichuanin ani hi Tunlai thlarau mite chuan kan hriat theih dan turah chuanin Zoram tlangau kan tih te zinga mi kha a ni a. Tun hnuah hian Pathianin he hun hnuhnungah hianin thusawi tur tam tak a pe leh a. Tichuan Mizoramah te hmun hrang hrangah te kalin tin Aizawlah te pawh tunah hianin hei Lalpan sawi tur a pek ang te sawi turin a lo phei leh a ni a. Chungte chu vawiin niah hian kan inkawm chho dawn a ni a. Thlirtuten Tisa leh thlarau a inlo hlawkpui leh ngei kha kan beisei a ni. Awle ka pu chibai le. Chibai. Aw, i dam tha em tunlai? A, dam tha ni mai aw. Aw, i kum za te hi kum za ngei lo ni ve tawh le? Ka kum hi nu leh pa te an mawl avang hianin A ni leh thla an lo chhut thiam vak lo va, sangha zakua sawm ka kum a piang ka ni. Buh seng dawn a piang i ni min ti chu an hriat tawk dan chu a ni. Aw, buh seng dawn kha tih kha ni maw? A nih chu. Hria tichuan a nih leh i inchhungkaw chanchin hi tunah hian nupui fanau engzah ngei neih tawh tih lai kha min chhan sak leh theih chuan. Tunah tak hian chuanin nupui pakhat neiin i Fanaute nen kan awm. Tuna kan nu ka awmpui lai hnenah hian chuanin pasarih ih kan nei a. Tiang chuan marawh chu tun chhungkua takah hian chuan mipa leh hmeichhia pasal nupui an nei nual tawh a, a naupang ber nupui a nei a, fa pahnih te a nei a tunah hian chutiang chuan kan khawsa mek a ni. Aw a nih chu a lawmawm e. Tichuan a nih leh tun hma khanin ah mi sawi dan te ka lo hria a nupui te pawh ngah khawp an ti che a engzah chiah nge nupui kha i lo neih tih lai kha sawi chian theih chuan tiraw. Aw helai hi mi tam takin khalai kha kan sawi hret anga chanchinbu mi tam tak hianin mi an lo zawt tawh ta thin a chuan nikum maiah khan Thenzawl-a Vantawng Channel-ah khan chanchinbu mi Pu Liantluanga pawh khanin zawn a siam a min kawm tawh a. Marawh chu tun helai engkawm leh tak nih khan chuanin a lo ngaithlatu tan chuan sawi nawn leh te pawh lo thiam hlawm sa thain ka hria a. Marawh chu 30 a nei an tih hi chu 30 a ni lo. Tih lai kan sawi duh a. Chuan kan thiang kan chhut lawk anga Ih nupui tak vek an ni ta chu chu thlarau lam thilah keini chuan mo kan ti mai a tah chuan Jerusalem thar mo pakhat a nia chu chu tunah hei mi rawn kalpui tu tuna thu thu reng hi Siamdimawi kan tih hming chung lur hi hei hi a tirah chuan Jerusalem thar mo a ni a pakhat chuan Eden thar mo kan tih chu chu. Tuna ka awmpui lai mek a ni ta a, 2 ni ta. Chuan Krista nena inneihna tih khanin lei leh van inremna mo tih ni pakhat a ni a, pathum. Chumi hnuah chuan nula thianghlim mo panga a ni leh a. Chuan kawngkhar mo 12, Israel hnam 10 hnam hnih. Hakha 12 a ni leh a, ropuina mo kha pahnih min pek leh chu a ni ta a, kha kha a vai chuanin 22 a ni ang chu. Jerusalem thar mo, Eden thar mo, lei leh vanna mo pathum a nia, tichuan kawngkhar mo 12 a nia, Nulthiang mo panga, 15, 60, 70 a ni ta a khati ang khanin ropuina mo te nen chuanin hnih hnih a nih chu. A nih chu. Ka nei a chu ni. Aw, mi ten 30 an nei an tih che chu a lo dik chiah lo nih chu tiraw? Aw, a lo dik lo aw. Aw, a nih tak chu. A nih leh khang kha, nih leh Lalpan khang nupui te kha nei turin a tih dan che kha engtin nge niang kha laia kha. a tlangpui ang khan han a sawi fiah thei em? A tawi thei ang berin sawi ta ilangin leilungah ka aiawhin ka ruatin ka ko che ni tih kha thu pakhat thu a lo thleng ta a ni. Chutah chuanin nupui pakhat ai tam ka pe dawn che min tih khan e ka nei thei lo vang. Kei thingtlang pa pa mawl mai thiamna nei lo kha zawza kha tuman min duh lovang ka ti. Ka pe dawn che lawm, i la hria ang min ti a. Khami lo nih takah chuanin khaile neih a hun ta tih thu lo thlen takah khan chuanin chutih laiah chuan Thaltlangah Sarkua Sawmriat kumah i kan awm khawm a. Tah chuan ministry neiin thil nung pali leh upa 24 kan nei a. Chungte chu kan tir a, keimahni kohhran huang chhunga mi kha i an va zawng ta a ni. Ta erawh chuan a mo a lut tur duhthlanna leh an nu leh an pa, a hringtu nu leh pa te phalna ngei khan in rawn hruai tur a ni a, phalna tel lo chu in rawn hruai tur ni lo kan ti ta a ni. Tichuan anmahni mo a lut tur te kha E, e, ka duh Lalpa thu nih chuan ti leh nu leh pa phalna ngei te kha khatiang khan kan nei ta a. Chuan i zawhna pawn a pahnihna taka chu tihianin tawite bawkin han chhang leh ta ila, tah khan he leiah hian van thar lei thar Lalram ka din dawn a ni tih lo nih ah khan Jerusalem thar, Pathian khawpui Jerusalem thar leilungah a lo ding tur khami kawng hawnna a ni a. Chuan Eden thar kan tih lei thar, Eden thar tih kha he leilungah Pathian Lalram rorelna thar lo ding tur atan khan Eden thar mo tih kha ni ta a ni. Chu chu chung lamin a hming a rawn sak zel kha ni ta a. Chuan lei leh van inneihna mo tih kha amah Pathian Krista leh a thisen a tlante inneihna inneih thanna tur kawng hawnna a ni leh ta a ni. Tichuanin Nul Thianghlim mo panga tih kha a ni a, chu chu Pathian Lalram lut tur leh he leilunga ih Pathian Lalram lut tur leh he leilunga leilung thar va luah tur pawh khanin thianghlimna chhunglam leh pawnlam thianghlimna tel lo chuanin kha ram kha luh theih ni loh vangin Nul Thianghlim mo panga i nei tur a ni tih kha. a ni ta a ni. Chuan kawngkhar mo 12 kan tih lai taka kha hnam tin su tin tawng tin te an luhna tur atana kha kha hnam kohna leh buatsaihna kawng hawnna leh he ka lalram an luhna tur tan kawngkhar 12 hawnna a ni e tih kha 12 min pek chhan an ni leh ta a ni. Chuan ropuina mo tih kha Ropuina mo takah khanin amah he leilungah kan ramah ngei hian ropui taka a lal thutthleng a thut a, a mite nena ro a relna tur leh a mi thianghlimte ngei pawh kha ama ropuina ang bawka i min pek a, a mi thianghlimte ropui taka leilungah lang chhuaktu tur atan khanin kha kawng hawnna tur tan khan ropuina mo kha nei rawh min tih min pek chu ta a ni. Aw chu chu Kawng hawnna leh thuthlung atang chuanin Pathian Lalram buatsaihna leh dinchhuahna tur a ni tih kha amah chung lam atang khan hming kha an rawn tichhuak zel a, chuti ang chuanin tun thlengah hming chu pek a ni ta a tih lai kha tichuan a fiah mai awm e. Aw a chiang e. Chhan leh vang awm vek a lo nih kha tiraw? Khalaia nupui duh vang hrim hrim lam ni loin Lalpan chung lampang in a tih chhan ang zawk zela kalpui lo ni tihna kha a lo ni a. Tichuan a nih leh tu leh fa te kha engzah nge zavai khan i neih tunah hian? Tunah hian Bangladesh ah kua khat kuma January thla kan lut kan haw lamah khan kawng lakah hian mipa pahnih an thi a. Tichuan chungah chuanin mo zawng zawng kan tih khanin fa an nei vek hman lo va. Tichuan tuna dam te hi chu hmeichhia 15 mipa 15 an dam. Chu chu tuna kan inhriak tawk dan chu a ni. A nih chu. Tichuan a nih leh hunah khanin mi bik i nih tur leh Lalpa hriak thih i nih tur ang hi lo sawi lawk ang chi khan awm em? Sawi lawk ang chi hi chu aw mi pahnih chuan lo awm a maw? Aw. Tah chuanin fapa i lo hring anga i fapa chu mi danglam tak a ni ang. Ama duh dan angin a awm lo vang a, a thuin a awm lo vang a. Chunglam. Siamtu ruat angin Pathian duh dan angin a awm ang tih chu mi pahnihin an lo sawi lawk tawh. Umm. A nih tak chu. Awle. Tichuan a nih leh rawngbawlna ah enge Lalpana koh chhuah dan che rawngbawlna i tan chhoh dan laia kha A zawng zawng chuan a sawi theih lo ang a, a tlangpui angin Lalpana koh chhuah dan che Pathian awi hriat a, Lalpana koh chhuah dan che kha a tawi fel deuhin a sawi theih chuan tawrh. Lai kha a pawimawh khawp a, tawi theih ang ber zelin sawi ta ilangin khalaiah kha chulaiah chuan sangkhat zakua 65 kumah kum 14 bawr ka ni a, tah chuan Sikul kal zel ka duh a, lehkha ka thiam a, kan zirtirtute pawhin e nang zawng tiin BA tal chhuak rawh, BA thlen thei lo nih pawhin matric tal an ti a. Chu chu ka thiam lohna pawh kha ka inso mualpho pawh kha a pawi ka ti chuang lo va. Mahse chung lam khan kha kha chu an lo duh miah ta lo a ni. Tichuan Ih thuin a lo thleng a, thu lo thleng leh vision kan tih ang khanin a kal kawp reng a ni. Tun thleng hianin kha kha a kal kawp reng avang khan thuin a lo thleng ta a, thu a lo thleng kha aw ka ti mai ang chu, aw kha fiah deuh si a hmel ka hmu thei si lo chutiang chuan awm a ni. Tah chuan ruknga kumah khanin Khaile zawuk inring rawh. Tiin thu ka hrilh ang che. I inah hian pindan ril tak siam langin pindan chhawng siam la tah chuan in rama thil awm tur ka thuruk ka hrilh ang che min ti a, tawi theng ber zelin. Tah chuan awle ka tia tah chuan pindan te kha ka siam a, ka pindan siam pawh chu puan te ka zar a, a then phei chu Puan chhe deuh deuh te chuanin pindan chhung a kawm ta a. Tichuan pindan chhung ka awm khan ni sarih pindan chhungah ka awm ta. Tah chuan en rawh mi rawn tih khan ka mit hemi ka tisa mit tak mai hi a rawn let danglam ang hian ka hria. Ka men pawh hianin ih ka mit men pangngai ang khan ka meng lo tlat mai ni. Ka mit kha lo sen vek a, ka va zung kha ka nuin pate min ti a. I lai lai tawng a ni ta maw? Tah chuan pate enga tinge i mit a sen vek min ti a, ka hre lo ka nu ka ti a, tiang chuanin tah chuan leilung pian tir a thil awm ngai lo in ramah ka lalna ram khawpui mawi ka din ang pakhatna ah. Tichuan chumi hnuah chuan en leh rawh mi rawn tih leh khanin ram economic kha mi rawn hmuh tir ta a. Lawngtlai Saiha leh Lawngtlai inkara chhimtuipui tuna inkaina thin hi Lawnglian tak kalna turin an rawn khuap ang. I en dawn, i en a ngai ang min ti a. Chuan leihlawn ropui tak an dawh ang a ti a tah chuanin i thal te lai hian dai a dai mai hi a ngai a, pum te pawh an kal thin a ni. Chuti rukna kum a nih chu. Aw tichuan en leh rawh hmar lam atangin kawng an rawn lai ang a tichuan hetah Sauhvan lai phai Darzo lamin Darzo kai lamin hei pawh leihlawn mawi tak an rawn dawh leh ang a Sangau a chhun ang a chuan Lawngtlai lam atangin Saiha ah motor kawng an rawn lai leh ang Sangau a intawk ang chuan Sangau tang pang khaw khaw laiah kawngpui a kal leh ang a, Saisih chhuak in tih i hmuh thin a kha, tah khanin kawngpui hian a va chhun ang. Burma atang an rawn chhun ang a, he chhimtuipui hi lei ropui tak an dawh ang tih kha a ni. Tichuanin in rama thil awm tur min rawn tih ah khan khami rual khan ih e Lalpa a ni maw ka ti a. Tichuan hun pakhat leh chu ni sarih chhungah tho ah khan a nia. Tah chuan chaw tak i ei tun lo ni thum chhung hnim emaw lungno emaw ei rawh min ti a tichuanin chaw tak ei kha phal ta lo va ni thum chhung kha. Tah chuan lungno ka deng a, lungno hnah hring ten ka fun a, lungno te ka ei a tiang chuan. Tichuanin bahkhawr te ser hnah no te ka ei a. Tichuanin han awm leh ta a khaih le. In hma lawkah hian in ram hian buaina a tawk dawn min ti a. Tichuanin in thingrem hi tlanpui rawh khawmawng lamah min ti a. Tichuan khawmawng lam min tlanpui a. Kha kha chaw tak ei suh ka tih kha in rama. Hun danglam tak buaina intawng turah hian i inla buai ang. Tah chuanin thingrem phur rawh tih i tlanpui tak a kha. Tah chuan khua te pawh an rawn hal ang a danglam a ni ang a tah chuan ramhnuai te pawh in tlan ang min ti ta a. Tichuan ni sarih chhung kha a han zo leh ta a. Tah chuan ni sarih chhung min hrilh ah khan kan chhunzawm lawk ang a. Tah chuanin nu pum chhunga i awm atang reng khan ka lo sarh hrang tawh che a. Leilungah ka lalram chanchin tha aupui tur leh i hrilh turin ka ruat a ka koh che i ni e. Min ti ta thu bawkin min rawn hrilh ta a ni. Le chumi nih chuan tiin thingrem chu ka tanpui ta a tiang chuanin. Tichuan kum 14 ka nih khan keini chhim lam chu Baptist Kohhran kan ni a, Serkawn atangin Kohhran upa ah khanin min la a. Tichuan ka rawngbawlpui te khanin e a a nih hi an ti a min tawngtai a. Ka a lo ka tih khan mi a in ka a an ti ngai lo min ti zel bawk si a. Tichuan Thal tlangah motor kawng an lai motor a lo chhuak phawngpui tlang thlengin ka ti a, awihawm loh loh min ti zel a, mahse lang an chu erawh chu eh Sangzakua 84 ah khan chuan kawng an lai motor chu a lo chhuak ta ngei zawng ka kan tih ang chi chu motor lian chu a ni lem lo ti lai kha a tawi zawngin kan sawi leh ta. Tichuanin. Tihian min ti leh ta a, en rawh, khawl pathum a ti a. Chu khawl pathum tak min hmuh tir a chu ram roreltu thutna lal thutthleng leh ram roreltu puithiam kha min hmuh tir a. Chuan pakhat leh chu lal thuthlung puithiam, hei tunlai tawngah chuan pastor kan tih ang chi ka awm a niang chu, khatiang kha. A pathumna chu tihdamna khawl kha min hmuh tir ta a ni tih laia kha. E pendan chhunga ka awm laia thu min hrilh a chu a ni ta a ni. Tichuanin en rawh in rama khawpui mawi awm dan tur chu mi rawn tih khan e kan sawi zawm lawk ang chu chu a zawhna lai deuh pawh a ni a pawimawh hlauh khawp a. E Zoram thara awm dan tur tih kha kha tih lai a mi hrilh a kha sawi loh theih loh a ni ta a ni. En rawh. In rama thil awm tur ka ti a, a ti ta a. In ram ka thian anga ka then zawh in thisenin he Lalram hi ka hawng ang. Ram leh hnam insaltahna ta hi ka chhuang che u. Tichuanin en rawh, in rama in awm dan tur chu min tih khan ei bik leh in bik awm miah lo khanin rual tak khan ei leh in kha ram roreltute khanin an buatsaih ta a. Tah chuan hmeithai te pawh kha hmeithai chu awm pawh ni mahse hmeithai te pawh an lawm em em a an hlim a. Chutiang chuanin tah chuanin thlei bik nei lo khan ram roreltuten ro an han rel khan a ropui mawi ka ti em em a kha kha khawpui mawi awm dan a nih kha tih khan min rawn hrilh ta a. Chutiang chuanin chu chu. Eh hmangaihna Lalram khawpui mi rawn ti a, tah khan in chhawng te pawh kha chhawng sang bik em em kha a awm tlat lo min hmuh tir na chuanin rual khai takin Lal pawhin ram roreltu pawhin ram roreltu ka ni an ti thei lo in chhawng sang kha awm thei chuang lo khatiang kha rual khai tak khanin min hmuh tir kha kha in rama ka lalna ram khawpui mawi ka din tur a nih kha tih kha min hmuh tir dan chu a ni. Tikhan kan ti. Chu. Aw. Chuan rawngbawl khanin i chhuak nghal ka ti Lalpan a koh che ta khan rawngbawl khan i chhuak nghal mi deuh nge khalai i rawngbawl chhoh dan lai Tikhan khalai hat kan chhunzawm leh ta anga aw. Khai le. He leilung van pumpui hnuai ram leilungah hian tumah ka la ram chanchin tha ka la au ti rih lo. Nangmah che ka ko ka buatsaih che ni. Min ti ta ni. Chu chu tun hun nunungah hian lehkhabu ka ziak ah chuan ziak rawh zep suh mi tih ah khan ka ziak tel nghe nghe a, kan zep lawk a nih chu. Tah chuan chu Pathian Lalram lo ding tur leh hun a rawn buatsaihna tak laiah khan Juda Israel ramah khuan ka lu humhim tur ka zawng a, tuman ka lu an humhim zo thei lo. Tichuan hetah khawvelah sap ho hnenah ka rawn kal a, ka lu humhim zo thein lo awm lo va, ka lo kal. Zauk, ka lu humhim rawh. Ka lu u hum i humhim chuan in ram leh hnamah hian ka la ram ka din ang a. Tah chuan in ram, in hnam hi ka chawi mawi dawn a ni, a ti a. Ka pa, ka Pathian, Kei tehlul hian i lu kum him thei lo. Ka ti tawp mai ni. Ka mihring dan kha ka inzahpui bak ah khanin engtinge nang chu Pathian meuh i lu humhim theih ang. Ka thiam lo a ka tlin lo ka ti a. E ka lu i humhim ngam chuan awm dan tur ka hrilh zel dawn che lawm. Nang leh zelin a ka lu i humhim loh chuan he ram hi ka hnuchhawn ang a, chin hill in tih ka kal ang a ka lu humhim tur ka zawng dawn. Chumi lo nih chuan he ram Zoram in tih hi ka khai khup ang tih thu lo thleng ta. E ka pa chumi nih chuan i thu thu ni rawh se, i lu humhim tur chuan tunah hian nangmah siam tur atanin kan inpe e ka ti ta a ni. Umm tichuan ka hriat tir ang che a rawn ti ta. Khai le, perh tar rawh min ti a, perh tar tih lai tak kha ka hre lo a ni. E engtinge perh tar ka hre thiam lo ka ti a. E mi lo invah ah khanin Per in tar e ran chuan ram i hnauhna per in tar chuan tumah khanin an tihsak ngai lo i hre lawm ni ka ti, hre e ka ti. Chu chu a ni a ti a, perh tar rawh min ti ta ta chuan perh tar a tih kha ka lal ram filek he ram hi leilung pian tirh ka lo hauh tawh hi Vawnniah hian Zentel khawvel miten an hriat theihna tur tan ka lalna filek puan zar rawh i kawtah min ti a tichuanin rua kha A uar fahran mai khan ka pu a, phul rua ka kawtah mau rawliar te ah khanin puan var te kha ka tawn ta a, ka phun ta. Aw kha kha perh tar a nih kha a ti ta a ni. Tah chuan khale mangchhal leh rawh le mi rawn ti leh ta, mangchhal dan pawh ka hrethiam lo hrim hrim a khalai a kha. Chu chu ka sawi ngai lo a ni tunah mi zawh takah chuanin ka sawi ta a ni. Chuan lehkhabu khan tlem tunah hian a chhiartu pawh an la tam rih lo vang a, chu chu ka ziak tel bawk a. Tah chuan Mangchhal rawh mi tih khan ka hrethiam lo e ka pa ka ti a, e Mangchhal rawh ka tih hrethiam lo maw? Phawngpui bial in tih ah hian he ka Lalram chanchin tha ka hriat tir che kha aupui rawh. Chumi aupui chuan chu chu Mangchhal chu a ni. Khami Mangchhal tawh chuan he ram hi Miin chuh mah slangin tunah chu ka lalram chu ka din dawn tuman a chuh theih dawn lo tih kha ni ta. Tichuan Phawngpui bial an tih ah khan khawsawm pathum 12 velah khan ih ka aupui chumi ka aupui erawh chu ruk ruk kumah khan ka aupui rukna kumah khan chuan ka aupui rih lo ruk ruk buai kumah khan ka aupui ta a ni. A nih chu. Ka tih hun lai khan a nih leh I tlang auna i kalna velah khan mi khan an lo pawmpui che em nge an lo ngai thei vak lo zawk che tih lai te kha. E Pu Zauk i tlang au hi chu an tia kei pawh chuanin i hei kan zir dan ka Pathian au rawh mi tih taka hi I kan zir dan nen Pathian thu kan zir dan nen hian Pu Liangkhaia pastor chin lama ser kawn a maw? Chumi hrilhhriatna chu kan hmang a ni. Pu Liangkha tena mi an zirtir kan inzirtir dan nen in ang lo. Ka ngam lo ka ti ni. E ngam rawh chuan ngam rawh sawi rawh. Sap ho ina ka thu an zirtir nek lo tam tak hi a awm. Ka hrilh zel dawn chu lawm. min ti ta a. A ni lo chu i thu ni rawh se tia ka aupui ta. He ramah hian Pathian Lalram a ding dawn tih khan au chiah khan chuanin a va mak ve, Pathian Lalram chu Israel ramah lawm a awm dawn tih khanin min ti daih ta a ni. Tah khanin ehe ka tia. Mak ti si khan au chu ka au ve tho ta a ni. A nih chu. Pathian aw i rawn dan leh a hrilhfiah dan che khanin nangmah pawn i hriat thiam lutuk lem loh thu pawh kha lo thleng mah se Pathian aw a nih vang khan i au ve tawp zel a ni ber chu tiraw aw a nih tak chu. Chuan a nih leh kan ramah hian Pathian aw i hriat a lo thleng dik tawh ang chi i lo au tawh ang chi kha awm em? Lo au tawh naah chuan kan ramin kan zawh dik tawh kha maw? Aw i kan sawi chu kan ram huap tho a niang a. Thal tlangah motor lo thleng a, Phawngpui tlang a thleng ang ka tih kha chu a thleng dik a. Chuan kawngpui hmar lam tang an rawn lai anga tih lai tak kha chu tun a rawn thleng dik a. Chuan Darzo leh ih Hnahthel inkar chhim tuipui lei an la dawh loh kha an dawh a, a thleng dik a. Chuan Saiha leh Lawngtlai inkara kawl chaw chhuah an tih tak saw lei ropui tak an dawh a, a thleng dik ta a ni. Chuanin Chhimtuipui hi an rawn khuap ang, en rawh, Lawngleng kalna tur an tih tak kha an rawn khuap mek a tunah hian ih a thleng dik mek bawk a ni. Aw, tichuanin I Lalram hemi au tir tang mi tam tak hian tunah hianin an hriang a, i mal ka sawm ang a rawn tih khan chuti laia au chuan a dik lo an tih lai takah khan tunah chuanin mi tam tak hnenah Lalram he ram a lo thleng tur hi Pathian a hriat tir zel khan a thleng dik ka ti leh ta a ni. Aw chutiang chuanin chuan i A thleng mek tur atan erawh chuanin aw a thleng mek han tih langin a la thleng chiah lo va, tunah chuan ram lo thleng tur kan tih lai tak kha chu a ram leilung chu a la thleng rih lo. Aw chutiang chuanin. A nih chu, nia khalai kha kan la lut chho tur a ngai ta ila tiraw. Tichuan a nih leh rawngbawl khan Mizoram hun hrang hrang hi i lo kal chhuak ve tawh em? Engtinge i rawngbawl dan a kha khalai kha? Khalai kha Sangkua sawmruk panga ruk ruk atangin sawmsarih inkarah khan Lai District ah khanin ka lo au a. Tichuan an awm leh ta a Sangkhat zakua sawmsarih leh sarih nga Sarih nga ah khan khai le ka lal ram tak tak tunah au pui leh rawh le hei hi chu tiin keimah hriatna tang khan Pathian kha ka va be ta a ni. Tah chuan e chumi anih chuanin Pu Van Awi chu hmar lamah i ram chanchin tha hrilhin a au chhuak tawh a, khawnge ka au vang ka ti a, tah chuan umm Van Awi chu hmar lamah ka tir a, Lai District in tih leh Mara District an tih leh Chin Hill in chepui te zingah hianin au rawh min ti ta a. Tichuan sarih nga atang khan I Chin Hill, Burma leh chhim lam kha kawpin ka au ta ngar ngar a tichuanin 70 paruk thleng ka au a. Chumi au zawh chuan 77 khan i zawhna chu tel lo na ina i Laldihel kha pasal nei a ni a, tleirawl te niin chhangchhia a ni a, khawchhungah Pathian kohna dawngin a lo au ve a. Tah chuan Pu Van Awi kha a tlang au zawh lamah thal tlang a lo zin khan Pathian thu a lo thleng rup kha amah ah a lo thleng bawk a, Laldihel ah keimah a lo thleng bawk a. Tichuan tunah chuan in tlang auna zawng zawng au tur ka tih kha in zo khat a, tichuanin in pathumin ka kawp che u, in inkawp ta rawng in bawl tawh ang. Tiin min ti ta. Tichuan sarih sarih tang khanin kan inkawp ta. Khami kan inkawp khan ih Sarkua 77 atangin ih inkawpin Zoram leh Chin ah Chinhil te Zoram pum kha kan hril ta ngar ngar a. Tichuan Sanghnih leh 11 khan Chinhil lam ka va kaina khan Pu Van Awi kha ka hruai ve ta a. Tichuanin kum hnih chu kan va aupui ve leh ta a ni. Tichuan 2018 khanin Lalram chanchin tha auna chu a tawp khat tawh e, i chawl thei tawh min ti a. A nih chu. Chuti nih chuan Pu Van Awi te nen khan kum hnih chhung chauh in lo la inkawp tihna a ni thei em? Ai, ni lo, kan inkawp tanna chu Sarih sarih atang khanin kan inkawp ngar ngar zawk tawh anih chu. A thih thlengin kan inkawp. Aw chute zawk chuan. Anih chu, awle. Anih tak chu. Tichuan anih leh khalaiah khanin kan ram leh hnam tan hianin eng nge niang ram tlangau pawimawh tak i ni a. Inchawl ta vang vang a, tunah hian a au au tura a pek leh che a ni deuh em nge tun hma deuh pawn khami hnuah au tir leh che a ni em? Tun tuma Thenzawl atanga Aizawla kal tur min tih kan rawn kal chhan tak hi chu tun hma min lo au tir tho thu kha tam tak a awm a. Tah chuan hun ka khar dawn a, hun khar nan Aizawl kawtthler a au rawh chu chu hun khar an tawh ang tih kha thu mi pek a chu a ni. Tawi teh ang berin kan sawi ta a. A nih chu. Chuti chu tun hma pawn he thu hi chu a tam zawk hi chu lo au tawh tho tihna a ni ta a. Mahse hun hnuhnung tak tak a nih tawh dawn avangin au nawn leh turin hun a pe che a ti che tihna a ni ber ta tawh. Aw a nih tak chu. Tichuan a nih leh tuna Aizawl in lo kal chhan ber chu a bul atang khanin inthlahrung vak lo la sawi tura tih zawng zawng che kha han sawi chhuak dap mai phawt la tha nge tiraw. Thupui kha a awm nual a, a thupuiah chuanin hun kharna tlang au rawh tih kha ni ta a, thupuiah chuanin. Khami tlang aunaah khan a pakhatnaah chuan tian an sawi ta langin kum ih kum sarih inchher chhuan tih kha pastor chhuahna hnena Pathianin a a lo hriat tir thu kha ih sawi tur khanin ih min ti ka ti ang chu. Chu chu in ram chu kum sarih inchher chhuan hnuaiah a lut dawn ngei a a rawn tih ah khan Chu kum sarih inchher chhuanah chuan Pathianin kan ram leh hnam a tah tawl te te a, kan ram ih a hruai chhuahna leh kan hnam ih a hruai chhuahna zel thuah khan Sangha Zakua 46 kumah khan Mizo Union a lo ding a. Tichuan an chhinchhiahna khan sai an lo hmang ta a. Tichuan a han awm ta a, tichuan chu chu Liruk kumah a ni ta a. Tichuan Nganhnih kumah khan District Council kha a lo ding ta a ni, a kum sarihna zel tur angah khan. Tichuan kan ram khanin Mautampui kha ih Ngakuah khan kan lo tawng leh ta a, ih a hun thumna ah. Tichuan Ngakuah Mautampui ka han dawng ta a, tichuan a han awm leh ta a, Sanrakua 66 ah khan rambuaiah kan lut ta a, tiang chuanin. Eh aw khalaia kha buaina tih khan zep lawk teh ang ka kal kan deuh hlek a maw i i lo au tawh na a hmuh tir na khan thleng tawh awm em i tih lai takah khanin rambua thingrem min phurh tir a i khatianga min phurh tir chhan taka kha i rukna kum kha a ni a tichuan ruk ruk kumah khanin thingrem i phurh phurh tir chhan a kha a takin a lo thleng ta a ni kan zep lawk a nih chu aw. Tichuanin ruk ruk kumah khan rambuaiah kan lut ta a. Tichuan hunpui panga lo lang leh ah chuanin Union ih UT Union Territory tih kha kan ram khan a lo hmu ta a ni. Chu chu khami AOB ang te khan hei hi sawi leh rawh tih nia vang khan kha kha tun tumah hian kan sawi tel leh ta a. Tichuan a hun hnih la neh ah chuanin Hun kharna han tih lai takah khan a hun hnihnaah chuan tuna kan ramah hian hun Pathianin hun ruat a lo nei a, hun ruat tah tawl te te'n vawi leh khatah Lalram kha lo piang mai lo va, vawi leh khatah hian ih a thisen a tlan te ngei pawh hi Pathian nihnaah hian kan piang thei mai chuang ta lo a ni. tiin kan sawi lawk ang a. Tah chuan a hun hnihnaah chuanin ih symbol te pawh an ti ang a. Tah chuan kan ram Pathian a lo hruai dan mi hmasa te ah khan tah chuan Pu Laldenga khanin Sakai bak nei kha a rawn hruai lut a, a chhinchhiatna chu Sakai bak nei ni tih kha. Tichuan chu hun chu mak tak a ni, Bible ah chuan awm tho a chu chu kan va sawi thui lo nang a, Sakei bak nei chu chuan hnam a mi tih te pawh awm tho ta kha. Tichuanin chu hun chu a lo ral ta a, tichuan arpa pu thena khanin arpa kan ramah a rawn hruai lut ta a, tiang chuan chuan chu hun chu a lo tawp leh ta. Khang arpa te pawh kha khawilai nge kan hmuh kan tih chuanin Peter arvai thum Khual hman nang mi voikhat khual hman mi phang tih te pawh awm tho kha. Khatiang khanin a lo kal a. Chuan a hun a hun thupna lo lang ta a kut phah. Bulal than hall a ten tah khanin an rawn vei chhuak a kut phah i ban phar rawh tih ang mai khanin i a chu chu ka hmanhmawh deuh pawh ni mai thei a ngaithla tu te khan fiah lo an ti mai thei. Mose i ban phar reng rawh tih te pawh a lo awm kha. Tichuanin Lalthan Hawla ten kut phah ban an lo phar ta a. Tichuan chu hun chu a lo liam leh ta. Tichuan zawi zawi kan ram kha Pathianin kan hnam kha a rawn hnuk kal dep dep a. Tichuanin Zoramthang te khan varparh arsi eng tak kha an rawn chhi chhuak ta a ni. An rawn ti lang ta. Tichuan zan hun pawh varparh arsi chu zan hun pawh ni mahse zing lam varparh arsi lo eng zing lam a ni tlat tawh khalaia kha khawvar lam a hneih ta. Tichuan tunah hian Lalduhawma ten tunah Lallukhum tam tak tunah an rawn keng chhuak ta. Lallukhum tak mai hi tuna Pa Pathianin min hrilhnaah chuanin ram a nih tawh avangin ram tunah hian ram hmel ih in hmu tep tawh, ram a lo lang tep tawh. Inralring rawh u. He Lallukhum varparh arsi. Lallukhum hi hun hnung ber a ni tawh. In dai leh tur hun ka pe leh tur chu in dai chiah chuan kha ram lanna tur tan khanin thim tak ka thlen ang. Chumi thim in dai kai zawh chuan Lallukhum chu ram a nih tawh avangin roreltu ten Lalthutthleng an thut chuan Lallukhum an khum lo thei tawh lo. Chu chu ram a lo lang tawh ang. Chu chu tuna hun hnung berah chuan Lalduhawma ten hei hi Lallukhum an rawn khum hi hun a hnung. Chu chu hun thu a ni e. Zoram hian kha kha a chhiar ngun a ngai ang. Ngun takin min en ngui ngai ang. Tin, tuna ram roreltute ngei pawhin, Zoram ram roreltute ngei pawhin ngun takin min thlir ngai a. Keimah rilru ngei kengin ro an rel ngai ang. Loh chuan hnam An ti tap tur ni lova, hnam tlukna tur ni lova, hnam ih tui halna tur pawh an lovin hnam te tun dinna tur leh hnam te din chhuahna tur a nih vangin fel takin ro an rel tur a ni tih te kha a ni ta a ni. Chu chu ih a hun hnihna kha a ni ta a. Tichuan a hun thumna leh ah chuanin. Ih Lalram kan tih lai takah kha te hian kan sawi lawk ang e. Lalram chanchin tha chu ruknga kum atang mi lo au tir a che tawh mai ang. Ruknga kum atang mi au tir a sanghnih 80 thlengin tichuan i chawl thei tawh ang a ti a. Tichuan tuna mi au tir hi chu hun kharna a ni. Tah chuan Pu Van Awi pawh chu a lo au tir a. Sanakua 75 kum tah lo au tir tawh a. Chumi lo au tir chuan Khaile tiin Lalram pahnih ka hriat tir ang che, a pathumin a hming ka hriat tir lo chhinchhiah rawh min ti a. Lalram pakhata chu Pa chu tuan Lalram tih lo ziak rawh min ti a, ka ziak ta a ni. Chu pa chu tuan Lalram chu thupuan thu min rawn pe a, thupuan bung 21 chang khat tang changa thu kha min rawn pek ni ta a ni. Chuan thupuan bung sawm thuah khan anni chu ka mite an ni ang, anni chu an tan an Pathian ka ni ang, anni chu ka mite an ni ang. A mita mittui zawng zawng hru fai ang, thihna lungngaihṭahna te awm leh tawh lo vang tih thu kha a ni. Kha kha pa chu tuan Lalram, pa chu tuan Lalram ah chuan nupui pasal inneih awm tawh lo. Kha kha i chatuan Lalram. Chu pa chu tuan Lalram ah chuan Vannia pawn ah Pathian ringtute chu taksa munghil te pawh Bible chuan a ti a, ha pa chu tuan Lalram ah kai an la awm reng tho ta a ni. Tichuan Lalram pakhat leh chu Luka bung 70 chang 29 ah khanin Sadukai ho khanin a Bible thu tlem kan sawi kai zawk a nih chu. Lal Isua an zawh khan khawilai nge Pathian Lalram chu an tih khanin Pathian Lalram chu sawta saw emaw heta emaw an ti hek lovang. Pathian Lalram chu in chhungah ni awm ni a rawn ti. Chu Pathian Lalram tak chu kan chhunga awm tur leh thleng tur a nih si chuan khalai tak kha a center lai tak a pawimawhna lai chu a ni dawn a ni. Chu chu Vannia kan inkawmna ah pawn he thu pawimawh lai tak hi mi tam tak chu a tul lo a tul lo e tih laiin kha lai kha a pawimawh lai tak a nia tih kha kan zep duh lawk bawk a. Tah chuan a pathumna leh ah chuan Lalram tih hi Zoramin a thlir ber mi tam tak Lalpan ka hmuh tirin ka hriat tir a, ka au tir mek a chuti ang chuanin Lalram lo thleng tur a pathumna tih lai tak hi leilung leh mihring inzawm tih lai tak kha min lo lo au tir tawh thin a kha. Vawnnia pawh keimah chauh ni lovin Lalram tih chu mi tam tak Zoramah mi a hmuh tir a, a au tir reng tho. Chu chu leilung leh mihring inzawm tih lai takah kha tah khan ram sal tang Hnam sal tang taka kha ka chhuah ang che u. Tah chuan chu ram mawi ka tih khawpui mawi ka tih taka kha ka lo hrilh te kha tah chuanin i a lang chhuak ang a din a ni ang. Chu chu Lalram pathum a kha a ni ta. Chu Lalram pathumna tur takah chuan a palina ah chuanin i kan zep leh lawk tur chu a pawimawh lai tak tih lai taka kha nang pawhin te min zawt a min lo zawh lai takah chuan 2011 kumah khan ni zep lo in ka sawi ve nge khawilai nge Lalram ka ti kan hmaah ka ti a ram thianghlim mi tih khan kan hma ka ti ta ni ka au tir nasa chuan Lalram lo thleng dawn ka tih kha chu i sawi dik nimahselangin hei tak hi Lalram ram thianghlim. Ram thianghlim tih leh lal ram ka tih lai taka kha ten ka hriat tir ang che. Hei hi in thluh khum vek a chuvang chuan cross dah a bul in tan a ngai tih lai takah khan en rawh ram thianghlim ka tih leh ka lal ram ka tih taka chu nangmahnia ka lal ram ka din ang kei lal ka nia. Keiin thu ka neih theihna tur atan in thu ni lovin thun tawh lovin nangmahah thu ka neih tawh chuan nangmahah khan nangmah ka lalram i ni. Tichuan thu ka neih tawh chuan ka thu thu in ro ka rel tir tawh chuanin i thun tawh lovin tah chuan keimah thu a ni. Chu chu lalram ram thianghlim ka tih kha nun thianghlim tak chapo lo. Dawt sawi lo mi nun thianghlim tak mi chapo lo, mahni hmasial lo, chutiang chuan hlep ru mi ni lo, mahni hmasial lo, tunah chuan ka hriat tir ang che, hmeichhe ngaih melh reng ching mi. Eiruk tur zawng reng mi, eiru reng mi, chhungkhat vuang va cheuh hmangaih a, midang unau dang hmangaih miah lo mi, mi huat ching mi, thinur phut ching mi, khatiang kha dawt ngaina mi, dawt sawi peih reng mi, thudik leh thutak lo pawlh reng duh mi khang kha chu ram thianghlim ni lo. Chu chu ka ram thianghlim, ram thianghlim ka tih tak kha chu nun thianghlim nei mi, Nun in ngaitlawm, remna thinlung nun nei mi chu chu ram thianghlim ni en rawh le mi rawn tih kha mi rawn hmuh tir ta. Chu lai ram thianghlim tak mai chu vawn ni kan inkawm nia kan inkawmna ah pawh hian a ngaithlatu te pawh hei hi lo ngai pawimawh se tih te pawh kan duh tel a. Chu mite hnenah nge chuan ka lalram nangmahni thu thu ka nei a, nangmahni ka lalram a lo din tawh chuan thu ka nei tawh, ka lal tawh. Tah chuan nangmahni ka ram thianghlim in nih avangin leilung lungduma hi a var dawn lo a, lungpui sen hi a eng dawn lo. Kha kha ram thianghlim an ni lo. In thlawh khum vek a chu avang chuanin kha kha nangmahni kha Ram thianghlim in ni ang, chu mite hnenah chuan ram leh rorelna ka pe ang chu a, tah chuanin khawvel hnam tin chungah ro ka rel tir ang che u. Chu chu ka damna a ni a, ram leh hnam a dam ang tih kha kan sawi leh lawk a. A palinaah chuan thutawi te ni si kha hrilhfiah hret pawh ngai mai thei a. Pathian te ah keimah ringtu te a rin in min ring tawp a Pathian te tawlh luh hun ta pakhatna ah chuan he lal thut phah hi Pathian te lal thut phah a nih avangin Pathian te lo chuan in kha ram leh hnam te chungah khan ro an rel thei lo khawvel hnam tin chungah pawh ro an rel thei lo chuvang chuan Pathian te in tawlh luh ngai a. He lal thut phah a pahnihna ah chuanin Pathian ta lal thut phah a nih tih hi i i aupui tur a ni tih ni ta a ni. Khatah khanin Pathian te han ti la Pathian lal thut phah tih kha a Bible thu min pek leh chu a ka chhiar tawh ka hre tawh ka tia chhiar nawn leh rawh mi rawn ti a. Tah chuan thupuan bung thum thu ah khanin chang 12 13 thu ah khan Keiin ka hneh a, ka pa lal thut phah ka thu ang hian a hnehtu pian chu ka hnenah ka lal thut phah ka thut tir ve ang. Kha Lal Isua Krista nge khan a lal thut phah thut kha a phal a permit a rawn hawng ta a ni. Chu lal thut phah thu tur chuan Pathian te nih a ngai. Tichuanin Psalm 22 ah khan Pathian te in nia in za in chungnung ber fa te in ni. Exodus bung sarih chang khatah chuan Mosia keimah anga Pathian a ka siam tak che hi i unau rawn a chu i zawl nei i pui thiam a niang a ti. Khami Pathian amah anga Pathian te a siam tawh hnuah khan Aigupta ah khan a tir chiah. Chutiang chuan Ram kan luah dawn ram lo thleng thuai se, kan ram mipui hian kan tih lai mekin a autute ngei pawhin Vawnnia kei ngei ka nih pawhin Vawnnia hianin kan hriat tur, kan ramna kan hriat tur chu Kohhran upa kan pastor te nih pawhin mipui ram kan nih nih pawn eng kan nih nih pawh ni slang kha ram va luah tur a lo nih nih pawhin Ram lal thutthleng a va thu tur a nih nih pawhin ram min pek tur a kha va luah tur a nih pawhin taksa tlanna kan tih pawh kha. Taksa tlanna va lut tur a ni nih pawh ni ta ni sna ka tah chiah khanin keimahni ah khanin Pathian te kan tawlh luh a ngai a, Pathian te kan tawlh luh chiah khan tah khanin Lalthutthleng ah khan kan thu thei ang tih lai a kha a ni ta ni. Chumi rual chuan khawngaihna hun kha a pawn panga nah chuanin kan sawi leh ang a, tawi te te in kan sawi leh ang e, mi au tir mek a kha. Khawngaihna khawngaihna tawp tawh in ti a ka hriat tir ka au tir chu mahsangin khawngaihna awmzia hi ka hriat ka hriat tir nawn leh ang che. Hei hi au tel leh rawh min tih tak a chu. Khawngaihna hi chi thumin a kal a, khawngaihna pakhat chu A thisen a tlan a mite hnenah chuan khawngaihna in mi a tuam hlawm a. Vawnnia kan inkawmna leh kan tawng theih lai mek pawh a khawngaihna vanga tawng thei kan ni. A khawngaihna vang chauh kan thil tih vang ni lo, kan fel vang ni miah lovin khawngaihna vanga Krista thisena min tlan avangin he Lalramah hian lut tur chauh kan ni tih te pawh hi kan sawi tel kan zep duh lawk a nih chu. Chutah chuan chu khawihna chu a mite hnenah chuan khawihna in min enkawl reng. Khawvel huap khawngaihna zentel ten khawngaihna an hmuh theih nan tirhkoh pawl a rawn tih ah pawh khanin chutah takah chuan khawngaihna hun pahnihna pakhatna ah chuanin khawngaihna khanin Mi suaksual i thinchhe tak, riakphut a thin ur chingmi, hmeichhe ngaihmelh rengmi, rukruk chingmi, ruk tur zawng rengmi, dawt sawi peih rengmi, mi chapo tak, mi luhlul tak, mi uangchhuang tak, nun neimi te pawh kha Sorkar lianin sorkar ram tenau te pawh va awp a, chakna a va hneh chhuah a, awp tum. Chutiang chuan ram leh ram, hnam leh hnam inchawltauhna leh inhmelhuatna kha khawiahna khan a phuar hlawm vek mai ni. En rawh, mi rawn ti ta ni. Hei en rawh, khawiahna hun awmzia pawh in hriat loh hi. Ka khawngaihna in tunah hian khawvel hnam tin hi ka phuar a nih hi. Khaile chu chu ka phelh ta. Tichuan tunah ram leh ram, hnam leh hnam pawh tunah a indo tak hi. Khawina hun khat chu tunah hianin ka hlip tiang a, khawina hun hnih in lut mek. Chutah chiah chuan milem ben mi pawhin an milem biak an kalsan a, kei Abrahama Pathian hi min biak theihna tur tan. Dawt sawi mi pawhin khawina hun hnihnaah chuan tun hunah chuan mahni ngei min pan a hun tawh. Khawina hun khatnaah chuan ruihtheih thil ti mite, dawt ngaina, dawt sawi reng mite an nih pawhin inkhawmna chang hre lo, Pathian ngaihsak lo mite, tawngtaina chang hre lo mite pawh ka khawihna an ka tuam hlawm a ka enkawl. Tah khan enge tawngtai miten, Kohhran upa ten, mipuiin an tan daiah i chawhneiin in tawngtai sak thin ka chhang a, anmahni ka enkawl thin. Ka thlarau ka leih a, Tichuanin in hnenah ka hriattir a, ka lamtir chu a, zai nawmna ka pe ka pe chu a, zai nuam in ti a, lam nuam in ti a. Tichuan tun khawihna hun hnih, khawihna hun khat chu tunah hian ka hlip piang ta. Khawihna hun ni erawh chuan tunah chuan mahniin min pan hun tawh. Tah chuan chakna ka pe chu a, hriatna engkim ka pe tawh chu khalai takah khan nangmahni ngeiin a khatah khan awm hle hle hlek lova min siam a nih chuanin inzai nih chuan tah chuan mal ka sawm cheuh ang che u. Thinlung ti tak zetin ruihtheih thil te mi pawh dawn ngai na mi pawh mi tu a nih pawhin ka pa ka sualna nen ka lo kal min ngaidam rawh i ke bulah ka rawn vuan e an tih chuan ka chhang ang ai aw a khatiang tawngtai tunah chuan ka chhang thei tawh lo tunah chuan mahni min pan hun ni tawh khawvel hnam tin pawhin hun hnihna ah chuan a hun thumna khawihna hun tak erawh chu thupuan bungruk a sawi ang khan chu chu a tawp ṭe tawh tunah hianin a tawp chiah chuan tunah hian in lo thuthang in hre nghal ang min ti. Chumi in dothang a hriat chiah chuanin Lalthut pha thu leh Beram no thin un lakah min hliah rawh u. An thin urna ni ropui ta lo thlen tak hi tunge ding thleng leh an tih ni hi tunah hian a lo thleng tep tawh tih laia kha. Chumi rual chuan kan sawi leh taka chu tun in dai leh tur tih kha kan sawi lai taka kha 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 tunah hian he ramah hian Lalram pakhat lo ding tur a awm. Chu chu Bible thu kan sawi lawk ang a. Daniela bungni chang 44 ah khan chung lal te nih chuan van Pathianin Lalram a rawn din ang, a lalna pawh mi dang hnu chhiat ni lovang tih lai taka kha sarih nga ruk nga kum atang mi lo au tir a kha. I tunah pawh hianin i Aupui loh theih lo a ni. Chu chu lalna hmasa in ramah ka din tur a ni tih lai taka kha thleng tur a ni. Thupa bung 11 chang 15 thu kha chu berhbu pasarih vantirhkoh pasarih ina an rawn hawn a an leih buak zawh khan chuanin khawvel ram chu kan Lalpa leh Krista Lalram lo ni ta tih chu khawvel huap daih a ni. Khami khawvel huapa Pathian Lalram a lo din hma khan he ramah hian lalna hmasa I Mika bung li bung a thu kha Jerusalem fanu Zion fanu lalna hmasa kha a lo thleng ang. Chu tak chu kan ramah hianin i tribulation ka ti mang chu tawng dang han hawh lawk ta langin aw tribulation note tuna kan ram hian kan tawk dawn ta ni. Chu chu na tak in ta chuan mi sual mi thalo te khan kha kha ka thian fai ram an luah lovang ti lai kha i tuna mi au tir khawihna hun nen kha mi au tir ni ta a. Tichuan kan sawi belh a tawi theng ber kan sawi leh lawk anga hnam tin chunga ro kan rel dawn tiin au tu ten an au zel a, hei ka hriat tir hei hi au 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 nawn leh rawh mi rawn tih lai taka kha thir tiangin ro ka rel tir ang che u tih lai takah khan thir tiang tih hi kei hi lal ka ni tih lalram ka tih na tak kha Ram chanchin tha ti kha chu Matthai bung 24 sang 28 ah he ram chanchin tha a tih kha a ni. Mahse Lalram tiin min au tir tak chu Lal tih lai tak kha Isua Krista hi Lal a ni a, roreltu a ni a, chhandamtu a ni a, sualte ngaidamtu a ni bawk a, nunna neitu a ni bawk. Chu chu Isua Krista hi Lal a nih khanin a lalna puan chhuah telna tur tan chiah khan Lalram tih hi i mi au tir min au tir chhan ni ta ni. Chumi rual che chuan khalai taka kan an sawi lai mekah khan i Lalram kan an tih khan khawihna hun nen khan kan an sawi ta. Chu lai taka chu kha Lalram va lut tur leh va luah turah khan chu chu i a hun thumna ah kha kha i min au tir a hun rukna ang a ni ta ni chu. Chu chu thir tiang tih te kha kei hi lal ka ni, lal ka nih kha thir angin lal angin ka awm tawh. Chu chu leilungah hian aiawh in tunah hianin ro i in la rel ang. Tah chuan hnam tin chungah Ro in reltu tak chu ka Lalram chanchin tha hi ni. Hnamte tung dinga hnamte titlutu tur tak chu he ka Lalram chanchin tha hi hmangaihna a ni. Hmangaihna rorelna hian khawi anga chu chu khawvel hnamtin an duh lo a nih chuan kha kha titlutu hnamte tichhetu a ni dawn. Hei hi Lalram tih lai taka kha he tiang hi a ni e tih a kha a thupuiin kan sawi deuh tawp leh ta ni chu. A tha hle mai a, ngaih pawh ngaihnawm hle mai a. Tichuanin a nih leh Lalpan he hnam hi min la khai chhuak leh dawn a. Engvangin nge he hnam hi min din a, engvangin nge min khai chhuah a tum tih lai kha kan zawt leh duh che ni. E khalai kha a pawimawh khawp a aw. A tir te me koh tir lai thu kha tlem han phawrh hret duh ka nei a, khalaiah khan sangha chakua 71 65 kum leh 66 kum inkarah a ni. In ram hi ka kovin in hnam hi ka kovin in ram ka buatsaih dawn. In hnam hi hnam tlem te ni mah ulangin tunah hian ka Lalram chanchin tha hril tur tan ka thisena ka tlan te ngei hi he hnam ka koh chhan leh he hnam hi tunden ka duhna chhan a chu khawvelah ka Lalram chanchin tha hril tu tur atan he hnam hi ka koh ka buatsaih chu a ni. Chu chu i aupui tur ni min tih kha ni ta a ni. Chuan he ram leilung hi ka buatsaih duh chhan a chu Adama hunah khan Adama leh Evian an ei loh tur ka ti an ei avangin an bawhchhiat avangin Adama hnenah khan Adam nangmah avangin lei chu an chhe dawng a ni ta a rawn tih che kha leilung kha a lo an chhe dawng daih tawh a nia. Chu pawh chu thuthar a ni tlat kha kha a ziak chu an chhiar na mahse thuthar a ni tlat a ni. Khatah khan an chhe dawng a lo dah daih tawh a lo khup tawh. Tichuanin a fapa pa'n a rawn tir ta chiah a. Tichuan AD paruk a kan tih ang chu paruk panga bawrah tah chuan Lal Isua Krista a lo piang a, a tichuanin a lo thi ta kan tih ang chu AD 30 bawrah tah chuan a thi a thawh leh chu a thisen chiah khan kha leilung kha a rawn tlan tel ta tichuanin an chhia pa'n a lo lawh a lo lawh kha i. An tha kan tih ang chu. Tichuan leilung thar hi a rawn din ta a ni. Aw, leilung tha. Chu leilung erawh chu ama chenna tur tan a nih bakah he a koh hnam te tana a din chhuah tur kha leilung leh mihring inzawm kan tih lai takah khanin a mi thlan a mi thianghlim te chenna tur atan boruak mai ni tawh lo he leilung hi chatuan chatuana he leilungah hianin Amah leh mithiamte nen chenna tur tan kha leilung kha thisen khan a lo tlang tel a, a thisen khan a lo sil tel a ni. Chu chu leilung a pawimawhna lai tak kha a ni, i zawhna lai takah khan. Tichuanin hnamte min koh chhan leh he leilung hi a lo ruat chhan a chu, he leilungah a mite kal tlangin a Lalram khawpui mawi rawn din. Khawvelah Lalram chanchin tha hril tur leh khawvel hnam tin ten Zentel Sakawlh Lalram min ti nghe nghe a, kha pawh kha ka la sawi zo rih ta lo maw? Kan zep lawk a nih chu. Chu chu Vawnia pawh khanin ka han au dawn mahse ka sawi thui lo va, min kawm hun tan ka khek ta a ni. Aw, a chhan chu motor hi a tam avang khanin ka sawi duh lo va. A nih chu. Aw, khalai kha kan ram leh kan hnam a buatsaih sa kan hnam min kohchhan a kha. Israel ram Israel mite chuanin ka lu an humhim zo lova mi kheng bettu mi thattu an nih avangin Pathian ka lalram chu ka la a in hnenah hian ni ka rawn sawn a ka rawn dah ni. Chumi ka rawn dah chu a taka kengtu tur atan lal ka nih zia puang chhuak tur a ni ti lai tak kha ka ni. Chu chu an chhiar a mahse ka mai an ni. A takin Pathian lalna rama kha kan keng ang a, chu chu Isua ta lal a nih zia kan puang chhuak thei ang. Philipi bung hnih thu kha va chhiar rawh mi ti a, ka pa ka chhiar zing tawh ka ti, chhiar nawn leh rawh i hre lo nang pawhin. Lalram tia sarih nga atang ka au tir chhan a kha, lal ka nih zia in puang tel dawn alawm. Ram nen inkup a nih vangin ka hming nen lam ni ram leh ka mite chu ka koh tawh a ni hming thar ka siam kha min ti ta a ni kha kha ka sawi tawh emaw ka hre lo va ka la sawi rih lo mai thei kha kha kan la sawi leh teh ang a aw pahnih sawi tur kan nei ta a nih chu tah chuan ram leh hnam min koh chhan a chu khalai tak te kha tah chuan tuna in tawng kan sawi belh hret teh ang tah chuan ka lalram ka lu in hum him a lala min puan chhuah a Ka lung a awi a, nangmahnia thuneihna leh lalna leh rorelna ka rawn chan khan nangmahni khumpui ka rawn hung tawh a, a ram pawh ka tan, in tan ka rawn buatsaih. Chutah nge chuan khawvelah in la au turah khan tah chuanin in tawng thleng hianin khawvel hnam tin an rawn zir ang. Hnam tlem te ni mah langin hnam ropuia ka din ang chu in tawng hi khawvel an rawn zir dawn tih kha. Chumi rual chuanin sap ho hi Juda Israel te hnenah khan pu nihna te, pa nihna te, thuthlung nihna te a lo pe a. Chu hun chu a lo tawp a, dan a rorelna hun kha a lo tawp ta. Kha kha a kalsan a, pa an ti chuan Zentel a lo ko ta. Tah chuan Isaia Mung 28 thu te kha va la lawk ta langin anni chu hmui danglam pu mi hmangin i ka be tawh ang a rawn tih chiat a kha sap ho hi a lo ko ta a koh bik leh ruai bik a lo awm ka lo au laiah chuan koh bik leh ruai bik awm lo rinna ah ka lo ti ka lo tawng sual a thuphah pa hnenah ka sawi nghe nghe a ni rinna khawih chhandamna pawh hnam koh bik i a hnuk khaitu kha Pathian a lo ruat. Sap ho mingo hi a lo ruat a ni. Ta chuanin sap ho in khawvela Isua chanchin kha lo hrilula an hrila lo awi ve ru an ti a. Anmahni sap ho avang keini pawh hi harh kan ni ta a ni. Tichuan sap ho pawh an tawng thlengin tunah vawnnia khawvel hnam tinin inzir a nangni pawhin an tawng thlengin ka chawimawi a, an hnam pawh ka chawimawi. Khati ang khan tunah hianin khati hun lai khan kha rin avang khawi chhandamna ka tlanna hun a lo tawp a, ka tlanna hun a lo tawp khanin chutah chuanin i keimah ringtu hnenah ram pek a la rem rih lo. Tichuan tunah chuan Ka mi tan te, ka thisen tlan te tan he Lalram hi in ramah ka din ang, khawvel pumpuiah ka din tur a nih tawh avangin tunah chuan Lalram ka din ang. Chumi hnuk khaitu tur atan leh Lalram chanchin tha hril tur tan leh he ramah ka Lalram din tur leh kengtu tur atan he hnam hi ka ko in ka buaisen chhan chu a ni. Tih kha mi zawhna khan a chiang em aw? Aw, a tha a chiang e. Tuna sap te kan tih, sap ram kan tih chanchin tha min lo hrilh tute hmasa te ang bawk hian. A entirna te an ni deuh mai ang a tiraw sap ho hi tiraw khati nih chuan pakhat chu an ni. Aw an ni a khatiang chiah khanin he ram leh hnam hi khawvel tan eng ni turin Lalpan sap tuna kan ngaihsan em em te ang hian min la chher chhuak a min la dah chhuak ve leh dawn a ni tihna kha a lo ni ta a nih chu tiraw. Aw a lawmawm a tikhan a chiangin kan hria a tichuan a nih leh i thim thuah hnih kan han ti mai a. Thim thuah hnih lo thleng tura hi nge niang Mizoram hian kan lo tawrh dan tura hi a ngial ang an deuh khan emaw a han hmuh tir che emaw han hriat tir che kha a nei em? Umm a min hmuh tir khawp mai. Aw. Chu chu nia ka room na pakhat chu. Ka room na pakhat vawn ni thleng a ka room a ka mittui tla ka tih then a chu Lalram hmangaihna rorelna khawpui tun huna i Lalram La ding si lo, Pachhia riang vai te, ei leh in, duh ang la nei lo, in leh lo in dinna tur pawh nei lo, chu ramah chuan va ni thlawk. Ka mittui tlangna thin te pawh hi ni lo thleng tur ka tih kha ropui ka ti bawk si, kan la thleng rih mai bawk si lo tih te hian ka rilru hi va awm ta a ni. Tichuan i zawhna lai takah chuan hun thim tih lai kha en rawh ni ti a, Zoram te pawh hi a lo danglam ruai mai a tah chuan hrehawm ka ti em em a chu. Tah khan lungno leh thil hnah ei rawh chaw tak ei suh min tih takah kha thim tak lo thleng tah chuan ka Lalram lo thlenna tur tan ram hawnna tur tan thim tak a thlen ang chutah chuan thim tak kha en rawh mi rawn tih ah khanin ih a rapthlak mi tih ka ti em em a chu hnute hne lai te hi thlali thlang ami kum khat tling lo mi te an nu ten an thih san a an pa ten an thih san a ti hianin an ke an han var vawn a heti an han awm lai min hmuh tir kha mi rap lutuk a maw tichuanin dang ro in an thi char ta a ni chuan ei tur awm ta lo chuan ei tur nei milian mi ropui ten ei tur an neih lai tak ah khanin hriin an him ta chuang lo a ni. Ei turah khan an indah teuh a, ei tur an neih lai khan hriin Pathianin a um tir hriin a ti hlum ta a ni. Tichuanin khan daih in a ni leh ta. Lo thleng hmasa ber tura chu khan daih a hmasa ber a dawtah ṭam, a dawtah hriin a zui ang. Chu thil pathum chu en rawh a ti a tichuanin chu chu ka chhinchhiah ta a ni. Chu chu a na em em a, chu tak mai chuan tuna mi au tir hun hi nung ber mi tia pawh kha ni. Mahse au tu ten kan han au au tu te kan tam tawh bawk si. Zoram mipui nun thinlung hi a chawlawl tawh si maw? Hreawm hi. Hreawm hi ka ti em em mai va nia. Hmun hnih te kan han au. Mahse Lalpa i thu thu ni rawh se ka ti. I mi zawhna chu chhan pawh har ka ti, sawi lo thei si lo. Nupa inthen an tam a, fanaute nen inthen chhungkaw kim lo hi an tam em em mai ni. Aw ka pa a va dar tel le. Amen. Ka ti a. Aw hallelujah amen ka pa. I zawhna chu chhang kan har tel le. Tah chuan ka then fai te chu ti a thu hmasa kan sawi ang khan a then fai te chu simna chang nei tawh lo sim duh miah lo ta kha a then tur chu an ni. Tah chuan ram rorel tu te ngei pawh thi a then tur kha tun an awm teuh a ni. Hming chu ka sawi lo mai a, a na lutuk tawh. Khatiang kha a ni a. Tah chuanin a hlawmin khandaih leh ṭam leh hri tiah khan kan belchhah lawk a chu lai erawh chu intelligent ang pawh an awm a nih pawhin India sorkar huat thu chu a la awm lem lo vang a, khalai kha chu. Tah chuan. Pastor chhuahna tawngkam kha kan ram hian an hmang a, kha kha rawn haw ta la. Rukna kuma leh ruk ruk a min hmuh tirna ah chuan en rawh. Ni chhuahna tang hnam chak tak in kutin ram insual tur a ni lo. Nangni chuanin in tih ngai lo. Vaivut ah in chang vek dawn in tih ngai lo. Ka hria lawm. Chuvang chuan an pian tirh hnam hlauhawm tak hnam chak tak kaina thlah hi China in rawh min ta ni. Chu chu ruk ruk kup mah a ni. Ka rawn tir dawn alawm. A tha ka rawn ti chak ang a tih kha ni ta ni. Chulai rawh chu helaiah hian tawngah hian a rawn lang mai thei ang a maw? Kan sawi tang ang a. Chhuan lana tawng lai tak kha ka rawn hmang lawk ang a. Thimthuan in tih pawh pastor chhuana tawngkam bungrua kha a lo ni leh laklawh tawh si a. Tah chuan khawchhak diar khim, khawthlang diar khim, khawchhak pan a diar khim a chu hei hi diar khim an ti a, diar tak tak khim ang hian mi tam tak hian an hrilhfiah a ni, an ni lo. Khawchhak pa a diar khim chu Communist a ni. Khawthlang pa diar khim chu democracy lawm a khim. Chu chu Pathianin a buan tir anga a buan tir che khan khawchhak pa khan a delh ang. A delh sawm ang a chakna bo chiang a tah che chuan Pathianin ram leh hnam a la chhuak ang. Chu chu a thuah hnihna chu a ni. Tah che khanin Zoram chu Min thlir tir dan chiah pe chuan hmun thum then a hmun khat hi chu a bo duak. Aw zawhna lo lut lo thei si lo. A van na tel le ka pa. Zoram a thi ah chuan ka pa ka nunna hi min la mai rawh ka ti thin ka thu a ni si lo. Ei tur nei lo va rilṭam a na em em a hnuk chat an tam a an nun an thilsan a naute thlali thlang a mi an han ro a thi an awm. Eitur nei sia khan daih a thi. Tah chuan ni chhuah atanga hnam chak ta lo kal khan in en rawh, in vawn in ar hi a tih chu ruk ruk leh ruk nga kum ah a nih kha. Chu chu Saikhawm in larna chu a bu kan la nei rih lo, a la chhuak lo, ka hre lo. Saikhawm in larna te a haw aniang an ti mai thei, Saikhawm in larna ka hre lo kha kha chu. Amaherawh chu kan zep lawk a karah a ngaithla te min lo hre thiam hram ula. Kei chu thal tlang ania i Sauvan lai phai chu i kan veivahna leh ka tual len a tho nia dar zo te pawh. Pu Saikhuma te chu Kohhran upa a ni a, ka pa kan ti thin a, kei pawh Kohhran upa nia inkawm ngei tak kan ni. Ti lai kha kan zep lawk a ni. Amaherawh chu khalaiah khan thimthuan hi a rawn tih lai tak hun thu kha tah khanin Ni chhuah atanga en rawh mi rawn tih ruk ruk leh ruk nga kut inkarah kha hnam chaw tan lo kal ang en rawh in vawl in ar hi a man a man tin dil mah la an pe lovang che u an rawn ei ang a en rawh in hmeichhia an rawn an rawn pawng sual dawn an pasal te hmuh ngal ngai leh ngai eh Lai ngei pawhin an bawh bet ang en rawh min rawn tan ta chuan an pasal te hmuh lai ngei pawh khan hmeichhia kha an nupui te kha i an pawng sual hmiah hmiah ta mai ni. Ta chuan vawk leh ar man an tih pawh engmah an ngai tawh lo kha mi te khan an duh duh kha an ei a an in a ta chuan en rawh biakinn thianghlim in nih te khi en rawh thianghlim lo in khi hnam chak tak lo kal te khian an luah khi a ti ta ni. Ta chuan kan rama biakinn ropui tak tak kha awm nan khanin kha ni chhuahna hnam khanin an rawn hmang ta ni. Chulai chu a na em em a ni. Keinin uluk tak biakinn thianghlim tiin kan tih lai kha a thianghlim thei tawh ta lo a ni. Ti lai kha i hun thim awm dai kha kan sawi lawk a. I zawhna ah khan fuh loh ka nei maw? A dik e, a dik tho ve tikhan maw? Ni e, kan ramin kan tawrh dan tur nasa zia dan kha Lalpana hmuh tir a che kha hriat kha kan chak chak ti la a kan hre tho tawh na chungin insawi atang phei kha chuanin a hriat zui pawh kha chak awm lo zawk mah mah maw tih tur khawp khan a rap thlak hle a ni tih kha a chiang a. Thlarau miten an lo tlau a, nangni te pawh kha vawiin lamah te pawh sawi lai hmunah in va kal a ni a, mahse ngaihsaktu kha in nei lem lo ni te khan kan hria a. Eng pawh ni se langin ngaithlatu ten kan channel ngaithlatu ten vawiin nia inrin in Pathian lam kan hawi a hun tawh tak zet zet a ni tih kha ka pu thusawi atang pawh khan a chiangin kan hria a. Chulaiah chuan han sawi leh lawk kan duh a chu he harsatna thim lo thleng tura hi Pathian min hremna tur nge nia min then thianghlimna zawk nge tih lai hi a thu inchuh deuh hi a awm a. A then hian min hremna a ni hleinem min then thianghlimna tur zawk alawm an tia a then hian min hrem kan ti bawk a helai hi a ni ve ve nge tih lai kha min sawi fiah sak leh la tha nge. Hei hi thil pahnih bawk min hmuh tir taka chu hnam chak tak ni chhuan atanga ka rawn tirh tura kha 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 hnam insaltana hnam hian he ram hi a chuh tlat a a bawh bet tlat a a hum tlat a chakna thir kawrin tunah a hum bet tlat a ni kan ram in tih an niin kan ram an ti a. Chumi ram lak chhuahna tur tan chuanin kha hnam kha ka rawn tirh tur a ni. Khami indonaah khan khandaihah khanin ih thihna a la awm ang. Pakhat. A pahnihnaah chuan kha ringlotu hnam ka rawn tirh chhan a chu mi luhlul mi suaksual ka maia ka der mai mi ringtu mi luhlul sim duh lo mite Ram thianghlim lur tur ta chuan kha mi chu ka duh tawh lo. Ram thianghlim a nih ang ngei misual ten an luh leh zawt tun ang bawk hian in lut ang lalram a tling lo. Chu ka lalram chu thianghlimna lalram a nih tawh avangin kha kha a hun hnihna ah a pahnihna ah chuanin kha kha then thianghlim tur tan kha hnam kha ka rawn tirh chhan a ni tih kha a ni. I zawhna khan a fiah em? A chiangin ka hria. Min lak chhuahna tur pakhatna chuan lo ni a tur pakhat aw pahnihna chuanin i min then thianghlimna tur kan tih kha min thenna tur tan kha ala dik ani chu tro aw alawm awm e tikhan a chiangin kan hria um tichuan ani leh helai hianin kan la kalsan lo deuh hlek anga lir nghing te hi kan sawi uar em em a tunlaiah phei chuan lir hing hi nge ni anga hemi a China ral lian kan han tih mai hi lo thleng hmasa tur nia i hriat dan a kha A sawi fiah theih deuh em khalai kha? Helai tak hi lirnghing hi hmutu ten an hmuh tirna ah hianin kha kha ka complain thei lo va, lirnghing a mi tam tak an thi tih lai a hi. Amarawh chu lirnghing an tih hian hnam lirpui nghing tak lirnghing anga i hmu hi kan awm a ni. Hnam tuna kan rawn sawi lai takah hnam lirpui lo nghing kha lir tak tak anga sawi te pawh an awm chu chu an hming ka sawi hran lo vanga tha lo a kha ka chu tah chuanin i lir lo hi han tih lai takah hianin hun thlen dawnah hian lir hian chu a lo awm a nih nih pawhin khami intawksian a hun thim a lo thlenah khanin lir nghing kha khami indona boruak khanin lir nghing kha a rawn siam tel ang. Chu chu chunglam a min hrilh dan a chu ni. Aw. I zawhna kha feh emaw? Aw, a tha e chiang e tikhan tiraw. Ni e. A nih leh khalai khanin hei thlarau mi tam tak te pawn an tlang au thin chu. He thim rapthlak tak lo thlen hma hianin Zoram ah harhna lo thleng dawn ni tih hi an au pui fo mai a. Helai hi enge i hmuh ve dan ni ang le khalai kha? Helai thu hi Thumi pekna ah chuan hun thim a thlen dawn a harhna lo thleng ang tih erawh hi chu keimah chuanin a dang daih ve thung a ni. Chu chu hun thim tunah hian hun thim a thleng dawn tawh chiah kan tih kha. Khami a thlen hma khan kan ramah hian harhna hnuhnung kha kan ram khan a lo tawng tawh a ni. A lo tawng tawh chu chu Tunah hian mahni pan hun tih kan lut ta ka tih kha. Mahni pan hun a nih lova amahna min rawn pan huna min rawn chhandam a min rawn pan lai khan chuan zainuan kan ti em em a ma tih ni kha kha. Amah leh mah an intum a, amah leh mah an inchawi mawi a, kan fak thei chauh a ni. Tah chuan tunah chuan chu hun a lo tawp ta, amahni pan hun a tih chuan tunah hian zai pawh kan peih tawh loh hi. Tawngtai pawh hi A pe chuan tawngtai rualin tunah tawngtai peih loh an tam. Muthlukna thlarau. Muthlukna ka thlarau ka leih min ti kei keimah chuanin. Tuna muthlu bawr bawr ta nun a muthlu tawh a. Pathian thu ngaihthlak peih lohna, lam peih lohna, zai peih lohna tunah hian kan ram a lo thleng a nih hi. A nih loh chuan sanghnih tunah hian 26 Christmas kum thar a ram pum huapin i thlir teh ang. Tah khan kei aiin inhriat ka ring a. Eng kohhran pawl ramah pawh tun hma chuanin khawihna hun khatna a tawp hma khan chuan hlihkian a nih hma khanin Christmas kum thar bawr kum thar zawh phei chuanin a hlei hlei tih tlakin khuangpui leh khuangtari kha a tam. Tunah hian kumin a hriat tur in nei emaw? Chutianga i ri chu awm vak tawh lo. Kum thar a zo a, a zo nghal vek tawh mai ni. Thlarau lam hriak kan tih hi a awm tlat tawh lo a ni. Tah chuan tunah mutthluna thlarau ka leih e in ramah mi rawn ti ta a ni. Chutah chuan ka mutthluna thlarau mi rawn pek chu khan hun a hnai tawh tih hre rawh min tih taka chu. Bible thu min pek a chu I mo neitu a lo kal dawnah khanin lu thianghlim theuh panga khawnvar a in keng theuh si khanin a fing te khan a tui an keng a, a tui keng lo panga an awm a ni. Tah chuan mo neitu kha a lo kal har avangin an muthlu vek. Mo neitu a lo kal ta tih che khan chu mutthluhna a lo thleng ta a nih chu. An muthlu a. A rawn au leh chiah khan chuan an harh an pat an sawmin pangaiin a tui an keng a, chu mite ngei chu mo hmuahna ah lawi chaw eina ah khan an lut. Panga te erawh chu a tui an nei lova, an dil a e nangni leh kein tan a deih lo, a hraltu an va kal ru an tih khan chuanin lawi chaw eina ah khan an lut thei tawh lo a nih kha. Tunah mutthlukna thlarau tunah hian ka lei e. a rawn tih chiah khan thawngaihthlak peih lohna, inkhawm peih lohna, thusawi peih lohna tunah hian kan lut tawh a nih hi. Chu chu tuna keiman mi pek ve dan a chu a ni. Tah chuan hun tunah hnai tawh. Tah chuan ka mite hnenah erawh chuan a tih lai taka kha khatah erawh khan chuanin hriak a pe ang. A mi te hin lo chuan khatah chuan mahni zawng peih lo tan chuan hriak kha awm thei tawh lo va. A nih chu. Mahni a zawng peih te hnenah erawh chuan Pathian hnathawh erawh hmuh tur a la awm a. Amah la pan theih reng a la ni tih laia kha a chiang a. Ama erawh chu ama lam atanga ama dawn thleng lo nghah lo dawn ringawt chuan thlarau a chawl tawh a awm tawh lo a ni tihna ang tluk a nih chu tiraw? Aw. Tichuanin a nih leh nia hei kan inkawm chhung a rei ta deuh a nakinah a remchangah a part one part two te pawh kan la ti turah te pawh ngai ila han sawi tel leh hram kan duh laia chu a Zoram thar kan tih laia kha Lalpan a hmuh tir dan che kha kan sawi loh chuan a kim lo dawnin ka hria a chuvang chuan Lalpan khalai bawr vela kha Lalpan eng angin nge he hnam hi he ram hi din a tum tih laia kha mi han sawi fiah sak leh la tha nge. Tawi thei ang berin aw khalaia kha la thleng rih lo zia ni si a taka min lo khawih tir chu Sangha Zakual sawmriat kumah kan tlang auna tanga Pavan awite an tlang awmna tanga mi tam tak lo chhuak mek thuthlung hria. Thal tlang daiah thal tlangah kalkhawm ruh min ti a tah chuanin thu min pek Pu Van Awi hnenah khan a hrilh a, Laldhen a hrilh a, ka hnenah tah khanin awm hrang theuh si khanin thu kan min pek kha a lo inang ta a. Tichuanin lehkha kan chhuah a, thal tlangah kalkhawm Tah chuanin thal tlangah in kal khawm ang a, in kutin ka khawih tir ang che, in mitin ka hmuh tir ang che, thil lo thleng tur in ram a, ka lal ram awm dan tur ka hrilh ang chu min ti ta. Tichuan thal tlangah Sanarkua sawmriat kum February thla kan an lut chiah tah chuanin ka inah ngei khan thawmhnaw kan dah khawm vek a tichuanin thalai nu leh pa Pa valai nu valai thawmhnaw kha kan sem rual ta vek a, tichuanin ei in kan inṭawm a, ih lo kan siam a, zem pakhat kan inṭawm a, chutah chuanin Eden thar roreltu puithiam kan tia chu mite kawtah chuan tangka kha a lut ta a ni. Khalai tak kha a pawimawh riau a ni. Tah chuan ei kan inṭawm a. Keini hi lal kan ni lawng kan inti bik thei tawh lo. Anmahni kut rak khan kan ei tawk kha, kan mamawh kha kan la a. Kan population a mil chiah khan ei tur kha kan la ve ta a ni. Chu chu ni ei rual min ti kan kut kan kut khan min khawih tir tak chu ei rual sem rual takah khan kan lut ta a ni. Chu a tawi zawng kan an sawi tawh ang a, aw kha kha tiin kum li Kha kha i min khawih tir a, a kum ngahna chuan khaih le. Kha kha ka lalram awm dan tur in hmaah ka lalram lo ding chhuak a, ram roreltu ten ro an rel dan tur leh mipui in awm dan tur ei bik in bik awm lovin rual takin in awm tawh ang. Hmeithai pachhia riangvai te pawh an ei tur in tur an hmu tawh ang. a rual khai vek tawh ang ei bik in bian awm lo kha kha ka hmuh tir kha kha ka Lalram awm dan tur a ni tih lai taka kha a condition tak a tawng dang han haw lawk ta la kha lai taka kha i min khawih tir chu chu min hmuh tir a kha a ni ta a ni chu chu min au tir vawn ni thleng pawh kha thu kha a ni tih kha kan hmaah Lalram lo ding chhuah tur kan awm dan tur a ni chu aw. Tichuanin Zangkhua la bungbu ang min tih tir tak min tih tak rawh chu e eng e niang ka ti. Zangkhua bungbu ang ka tih tak chu khawl pathum kha pindan chhunga ruknga kuma ka awm lai thu ka ni. Khawl pathum tih lai te kha kan sawi lawk leh ang. Khawl pathum in hmuh tir a chu chu ih puan var khanin an khuh a tichuan a rawn hawng ta a. Khawl pathum kha lungthu pathum angin min zawt a ka hrethiam lo a, pakhat kha thuthlung hei Lalpui thiam kan ti pastor kan tih ang chi ka tih kha an hriat theihna turin Lalpui thiam thutna a nia kha mite kha Lalpui thiam ka thuthlung pui thiam te an ni. Chuan khawl pahnihna kha ram roreltu rampui thiam Eden thar pui thiam te an nih kha. A pathumna kha Tihdamna puithiam te an nih kha, kha kha khawl pathum. Hei hianin en rawh, khawvel hi hnam tin khawvel leh lal te a pawt pung anga a rawn pawt ang. Dikna leh felna thianghlimna nun nei vek an nih kha en rawh mi rawn ti ta a ni. Tah chuan tihdamna kha a rawn hluar em em a, a mak lutuk a tah chuanin Inchil te pawh hi damdawi la niang a rawn ti, mithi te in kai tho ang a tih te pawh kha e ka pa ni maw tiin. Tah chuan ram roreltu te khanin an thinlung min an hmuh tir che khan dawt sawina chang hre miah lo mi, hmangaihna nun thianghlim nei mi hlir kha ram roreltu te nun kha mi rawn hmuh tir a ni. Kha kha ram thianghlim a nih kha. En rawh mipui ram kha en rawh. Kha mi thianghlim te kha ram luahtu te taksa tlanna lut te kha khang te kha nun thianghlim nei tlawmna nun vek nei a anmahni ah ka lal anmahni ka awm. Rampui thiam te ah khanin Krista nen ro kan rel tih kha tak tak kha keimah nen rorel kan nih chu keimah nun an neih tawh vang a ni. Taksa pakhat kan nih tawh vangin kha Lalpui thiam tih te pawh kha Krista nen rorel tih kha mah keimah nen inneih pumkhat kan nih tawh avangin tunah chuanin Kohhran ho chu i Krista taksa tih inchhiar mah se a takin a la awm lo. Khawiah mah lalna ka hmu rih lo. Chuvang chuan nangmah nia ka lal thu ka neih tawh chuan tihdamna pawh kha tah khan in nei ang. En rawh le a rawn ti ta a. Chu chu a ni. Thil pat kan zep lawng a tunah pawh i duh leh zawh theih amah pawh a lo kal tak hi. Sandy mawi kan ti a hming chung lawrh amah pawh tawi tein zawh theih a ni. Chu chu a thi a hnuk lo chat tawh a, ka pa a nunna hi ka phal rih lo i hnena mi laksak a hi a nunna lo kir leh rawh se. Aw lo lo nung leh rawh se tih tah khanin a tawi zawngin a lo nung chhuak ta. A lo nung chhuak a tah khanin khumah khanin a han zai a, a han lam a ding kha thlarau in lar ah khan ka ngai ta ni. Kha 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 inban pharu a tlu palh ang ka ti a. Tah chuan ani khanin e thlarau in lar ka ni lo. Ka lo nung ta, mithi tho leh ka lo nung ta a ti a ti khanin a mak lutuk. Chungte pawh chu a tak a min khawih tir si kha thil lo thleng tur kha a lo ni bawk si nih chu tih laia kha. Tunah pawh a karah chuan thil mak chu min khawih tir zauh tho. Nimahsangin a dang chu ka sawi lo vang a, thil ka khawih theih loh damlo chungchang ka khawih theih loh erawh chu i a chhan a awm tih chiahin ka chhang ang a, aw khalaia kha i Lalram lo thleng tur kan ram leh hnam awm dan tur tih lai te kha tahan kan sawi duh lawk ta nih chu. Chuan mi zawhna khan a chiang em aw. A tha e tikhan. Nia i sawi tak ang khanin a zawh duh ka la ngah em em mai a, amaherawh chu vawi khata kan tih vek chuan a thui lutuk dawnin a lang bawk si a, chuvah chuan rek bun chin kan neih kha a ngai si a, chuan zawhna tawp ber atan kan ti ang e. Hemi Zoram thar kan han tih mai leh kum sang rorel kan tih hi a then hian kan insawi zawm thin a, a then hian kan sawi hrang bawk a, Helai hi Zoram thar leh kum sang rorel chu thil thuhmun em mi tih kha a tawp zawhna lo ni ta se la. Tin, chutah chuan a mi chu Zoram tharah chuan em mi Taksa tlanna chu lo thleng nghal tur tih kha min han chhang chhunzawm pah nghal la. Taksa tlanna chu hnih min hmuh tir dan tawi te kan sawi lawk ang a, khalai te kha a hnuhnung zawk kha hmasa kan dah lawk ang a. Taksa tlanna ah min tih tak phat chu khandaih leh ṭam leh hri laka Pathian a humhim te kha taksa tlanna ah ram an lut ang kha kha taksa tlanna pakhat chu a ni. Taksa tlanna pakhat erawh chu i Paula tawngkam khan ni Korin thawnkhatna bung 15 thuah khan a ni a. Kan taksa tlanna ah chuan keini meuh pawh kan rum a ni a rawn tih ah khan sin thuah a rawn ti ta maw? Kan taksa tlanna a rawn tih ah khanin a hnuhnungah khan a rawn sawi a. Keini meuh pawh kan rum. A ngaw rawh ka chu ka hmanhmawh lutuk deuh. Thil siam zawng zawng te chuan i Rom i bungriat thu ah khanin thil siam zawng zawng te chuan Pathian fate zalenna ropui tak nghakin rum leh nau vei tur awm hlawm si. Chu chang ni lo keini meu pawh kan taksa tlanna ah chuan kan rum a ni a rawn ti ta a ni. Tu chu taksa tlanna rawn tih lai tak chu Kha Pathian Pa le Fapa thinurna laka khandaih le ṭam le hri laka Pathian a humhim te kha taksa tlanna a ni. Chuan Korintho hna bung 15 thua ka rawn tih tak erawh kha chu i kan taksa tlanna ah keini pawh a rawn tih taka kha tunah helai ah hianin i sin thuah chakin ni kan rum ni a rawn tih taka kha chu tih danglam He taksa mitkhap kar lova tih danglam, thi thei lo taksa awm tur kha taksa tlanna pakhat awm leh ta a ni. Chu chu an sawi kawp thin a, mipui hi kan buai ta a ni. Chu chu i sawi danglam a ngai ta a ni. Tichuan kha taksa tlanna kan taksa hri leh ṭam leh khan daih lak tanga a humhim te khan ram kan luh ang a, ro kan rel ang ti tawh mai ang awlsam zawngin ro kan rel ang. Chu ro kan relna chu kum sang rorel chu va ni ve leh tawh. Chu chu lalna hmasa ka tih tak Daniela bung hnih chang 44 thu kha. Tin Mika bung li bung nga ah Zion fanu lalna lo thleng ta Jerusalem fanu lalna chu a tih kha kha kha. Chuan Kum sang rorel a rawn tih khan pakhat leh chu Pathian thu avang leh Isua hriattir thu vanga lutan te leh sakawlh a lem chu bei buk lo tu te a tawi zawngin kha kha thupuan bung 20 chang li atang chang ruk thu kha a rawn sawi ta kha ni ta ni. Chu chu an rawn tho an rawn tho a chu chu thaw leh hmasa ber a tih tak kha kha mi te kha taksa nge an lo tih hlum tho leh kha chu vanah daih in an thaw ni chu chu Pathian in min zirtir kha huaisen tak vawn mi hian i zawhna kha ka rawn sawi duh lawk a ni chuvang chuan kha kha mi te kha i vanah ro an rel pa chu tawn lal ramah ka tih kha ni tichuan leh erawh chuan nungdam ngei te kha Daniel-a bung sarih chang 27 ah khan Lalram te ropuina chu chungnung ber mithiam te hnenah pek a ni ang. Ti leh Daniel-a bung hnih chang 14 ah khan chung lal te nih chuan van Pathianin Lalram a rawn din ang. A Lalram chu chutiang Lalram a ni. A lalna pawh midang hnen hnuchhiah ni tawh lovang a tih takah kha nungdama awm mi thianghlim min tih te kha mi thianghlim Pa Pathian Kriatan a tih te chu Sualna thinlung nei miah tawh lo kan tih kha nih kha maw kha kha aw thinlung thianghlim Krista nen kha kha he ramah hian lalna hmasa ah hian ro kan la rel ang chu chu kum sang rorel te pawh kan ti ang chu lalna hmasa tih leh an dah hranga lalna hmasa tih leh kum sang rorel hi in ang reng kan sawi belh lawk ang Isaiah bung 65 chang i chang 17 tanga intanna khan Isaiah hnenah chuan van thar lei thar tak siam a nih hi tumah thil hre rang ni tawh lovang van dawina turin fan hring lovang pitar putar chu an vang ni te angin a rawn tih kha chuan a mitin mahni krep hruin an awm tawh zawk ang a tih kha Vanram ah an dah van thar lei thar kha an kawp ta vek a. Thupuan bung 21 van thar lei thar a tih leh Isaiah bung 65 van thar lei thar leh Petera thawn hnihna bunga van thar lei thar a tih kha an dah kawp a ni. Kha pathum a kha. An dah kawp kan han zir chiah khan chuan e a in mi lo reng. A nih loh chuan vanram ah Lo kan siam leh anga nupui pasal kan nia fa kan nei leh dawn em ni tih kha a buai nghal vek tawh mai ni. Chuvang chuan Isaiah van thar leh thar a tih kha leh Daniel hnen a lalram a tih kha thuhmun a ni. Isaia eh, thupuan hnen a zawn hnen van thar leh thar tih pa chu tuan Lalram kan tih kha ni. Chuan eh, Petera hnena van thar leh thar a chhunga felna awm a tih kha i he hun hnung berah Lalram van thar leh thar a chhunga felna awm tih kha a lo lang ang. Chu chu lei a awm tur a ni ta ni. Tih kha kan belh duh lawk a ni kha laia kha. Aw. Chuvang chuanin kum sang rorel til lalna hmasa tih thu thuhmun a ni. He ramah hian kan tan phawt dawn rorelna kha. Ro kan rel anga Puithiam ten ka tih kha i khawl pakhat chu Lal Puithiam ten thinlung thianghlim tak Krista nen Lal thuthlung an keng anga ro an rel ang. Tichuan ram roreltu te khanin Krista nen ram economic hnam te chunga ro an rel ang. Tichuan tihdamna puithiam te pawh khan Krista nen rorelin tihdamna kha mithi te an kai tho anga an khawih ang. Chu chu he ramah hian a intan tur a ni. Min hmuh tirna leh min hrilhna ah chuanin aw tikhanin thuhmun a ni e Lalna hmasa leh kum sang rorel tih kha aw tih kha i zawhna kha a fiah ang chu maw. Aw aw a fiah e a lawmawm e. Aw tikhanin kan zawhna hei zawhna thenkhat te chu la zawh duh te kha chu ka la nei khawp mai a amaherawhchu sawi tak ang khanin a leng vek lo turah ngai ila khati chin kha Pu Zahaba nen kan inkawm theih chu han ni phawt mai se langin ngaithla ten in lo hlawkpui hi kan han beisei a Pathianin a pawimawh ber chu Aizawlah lo kal pheiin ti hianin vawiin lamah te hmun hrang hrangah te han tlang au tawh a chungte chu vawiin nia kan thupui ken ber kha a ni a chumi piah lamah chuanin keimahni lam atanga zawhna thenkhat te kan han zawt tel bawk a ni tih te kha kan han sawi lang tel ni ta se Thenzawl lama awm te nia Thenzawl ah te pawh tul tak leh kan la pan phei leh vang vang mai nga ka tiang khan kan la ti turah ngai la a rawngbawlna zel turah Pathian in malsawm se la chakna pe se la hriselna tha pe se tih kha duhsakna kan han hlan tak meuh meuh a ni engpawh ni se tikhanin kan channel te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan hrilh cheu a Buini kan inkawmna hi in zavai tan malsawmna lo ni leh vek rawh se. Kan lawm e.